khovel mar top not pol chu khovel ram vot ber pakhat ania mishing chen tlak amoi po anilo chu mun vot lutuk tlo chua tum chuan khovel parau thap ber berin an be to thina har sat na tam tak sutanga hlo tling ta te po an om nual mai ma se mei chetan chu shem hun vot chu ne thei ani ve angem le Mahni chau le ngalin Charlie chu William zet mai dum run le buk deuh mai hi ania Arctic ramvo lutuka Mahni chawa nung kho chuak thei khopa fip ani adang ti hnonan chuan vur tlang te chu a khel mai thruina sil thi khong vek to te po zanria cho a amang mai thei ani mar to bran vul tu te chuan an ui hi mangai na nen an enkol ngai lova duat an hlo hek lo ma se chuti chungpo chuan Charlie chuan anei tu te thupek chu I Halloween azo mai thrin ani Helen thayari Mahni chawa not pol tlo chua tum tu chuan vur savomin aron ve thula loral khel tu atan Charlie chu azina chuan ashwai ve ta a atira angai dan mai chuan chu ui palian ai ma chuan asilai te aka en te radio le kongko mu tu khol chang kang tak tak te chu not pola adam kho chuan atan chuan apoi mo jok ni in aringa ma se azin kong a han zo tak tak chuan Arctic vuram shamhuna chuan ahman ro chang kang tak tak ken te chuan tangkai na anei talova Charlie chuan anun chu voi khat mai po ni lo voi tam tak achan himsak ta hial ani mishing omlo na hmuna chuan chu ui chu a thian thaber alo ni ta a chu ui chuan ariru chomol lutuk tur te hial alo ven sakta a arin omna le huai sen na le do theina chuan Helen thayari chu akai shwai ta zok ani ti chuan mei che huai sen Helen thayari le Charlie chuan khovel hun shom berle mei chela kal ngai lo na mun chu sutlang tumin an thok chuak dun ta ani kasavun phei khok lok deuh mai chu vur tleng na skate chuan ka han thola aba nge na chuan kan bat nget ngal boka chumi zoa ka bungroma mo phurna torai lir shui chu ka kaukia ka bat le a ka ma avur mun tuipui ang maya champut lama chuwa ka ke ka chep tranta ani kadam chunga ka thil ti ro pui ber tur le ka zin na hlo om ber tur chu ka tran do na chu wangin a thui thei ang ber kalman sham katum ani ka ui thun na hong kol chu a nge le nge lo ka han en fel le te te nu chuan vur hmuna chuan ka tol chuak tranta a vur dip var duai mai chu anem boka tlengvel po anwam khop mai Charlie po chuan a cho ke je somli zetarit phurna ama tolai lir big te chu ol sam takin anu ve zara zara malampana enge mochen kan kal hnu chuan kan hnung lama chuan khopui nun kong khar chu a in khar khip tial tiala he vuram vot le kho har thak tak meya hian thakhat chuang chu mishing mel reng reng mulovin ka om don ani ka chua tir phat atanga rei lote a chuan eng emomin thlir reng tu om tlat hian hriat na kanei ngala arwala muntin mai mu tumin kan hoi kwal vaka kami chu vuram savom polar bear tree by om tak mu tuma ka han len ruai po in engma ka mulem lova ma se mu theilo ma ila ngai thatna tur ani chuang lo achan chu polar bear te chu vur ang meya an var ve awangin mu an har sa em ani Charlie po chu akai na shui ka kong shena in ba chung chuan kabula chuan akal ve bau bawa helai vur hmuna cheng inuit nam hau chuan ama atang to khan Charlie chuan polar bear a hmua au mai lo nan hetia phual betlat tur hian min lo rona tha zalen vai ila chuan Charlie chuan polar bear a hmu vele eng khosoi lovin a ngal mai anga a hne don chuan lo awangin ama ngei po chuan liam na satak atwar mai thei ani inui thau chuan Charlie chu polar bearin minron be tak inui thau chuan Charlie chu polar bearin miron be tak tak khuna chau chua turin minshila vanei thak takin Charlie po chuan chutia thun be tlat chunga kal chu alo ngai mo bik lem lo aniang tan masak te chung po tum chuang lovin kabula chuan thatakin akal ve hle hle a katan chuan azang khai thak huai mai ani
kan kal lai chuan Charlie chu kamit sir ruwa lo om a hnai le hnai lo a hria MT ka ngai ven reng ani polar bear te hian mihring tak sa chunga chiatna an thlen na sat thei zia an soi ka lo hre fo to a hengram samoi tak te hi an fing em a mihring po hlauna nei mia lovin an ve thrina an tin hriam zet mai le an hachak lutuk mai chuan mihring ru po ol sam takin a se tliak rop thei ani ka kalpa chuan ka hlauna ti re nan ring takin ka tong mola Charlie kadam chung zongin hetiang reng hian kala hlau thong ngai lo nangma hian karin na ka ngat ania savomin miron beidon chuan mishil vat don nia o chu minileng chuan tluang takin vur chu katleng zala darkar ni dan vel zela katui thola chakna min petam thei chi thil tui ka thun chu no khat vel ka in zela chu biscuit le chocolate engemaw zatin azui zia boka chutia ka cholchang apiang chuan Charlie chu a chaw tur bik an siam chu ka pe ve zia nangin kathil elai chuan amit ala zok dei thin aniang ei ve chak om deuh hian min khir reng thina kati ngai na hrenau chuan ole Charlie biscuit hi chu ka pe ve theyang che ma se chocolate ero ei ve theilawang ti pa in biscuit pani chu ama a ka han the thla a rangzeta e zo thuain dingwang chung hian adang ka pek bel ala be se ta chewa ka khongai hle na in a thei to lo Charlie ti in ka shrila engtia renge ka khongai na chu ka in sum theyang o ti in ka ngai to zui tamai mai ani zandar sari alaurik chuan lum le vot en na temperature chu -43 degrees zeta ata thatoa khila chu borua ka vurchem leng ur tham khopin achak to boka keipo chuan kilometer som paria lai ka kalto awangin cholna tur kem siam karil ruk veta ani ka chol fel chau ti chuan khowat chuan miron thamhal thuai maya kapuan in kaitum chuan ka pheta soka abuai kha kher mai ka chua channa resolute bay a khan katulai lir chu karem fel vek to nuwa bom rit pui mai hian atlak peka kathom no zong chu adar veka mi pahau chuan min han rem khom pui le thuai na in kathom no rem dan vel chu abuai ta nuai maya puan in kai tur po chuan in hai fe angai to ani kathom no ka hak lai te chuan ka kut chu avo lutuk awangin athip zok maya kut kor cha lo tak chau chu vur khowo dang tur chuan alo tok hau lo alo ni kut khong ti zoina le ti nunna ata na man ka man roken pakhat mich chu man thuai ka mamo ani katolai lir malama emo kalukor hnuaya emo a omni in ka hria a ma se ka han en chuan alo om hau si lo ka boy chan hal der mai ka han dinga ka kut hria na nei to lo khopa vot chu ti thole tumin ka han vai vir chiama ma se om zia reng anei lo khithovo lutuk maina 75 degree la ya vot chuan ka kuta lumna chete la chambang chu alabau mek ani atopa chuan ka thom thoda na bek chu ka hai chuak ta hlawa azipar po hon kan tum chuan ka kut chu lungtum angmaya khong le hria na nei to lo ani awangin a har sa kher mai ka bei fe nuwa har sa takin zipper chu ka hong thei ta shama engma po ngai tua man to lovin bek chunga bungro om te chu vura chuan ka bun hal ruya mich ron ta chuak chu ka mu ve le la in ka kut chu ka han thun lut ngal vata ka kuta thisen kaltir le tumin ka ban chu ka han vei le waka thisen akal thuai lo chuan vot chuan met khongin frostbite awangin ka kutrang te chu athidon ani minute somzet ka bengyal hnu chuan ka na thora po chu aron langtran veta ani yang ka kuta thisen a han luan le chuan aron na tangoi ngoi maya shom hle ma se ka kutna chuan ala nung ve sham ani ti a entir wangin kalom hle a chuta ka taksa votin a me khong ti re tumin ka zuang kwal le chiama ka kutle ma aron lum le deuh nuwa chau ka top ta sham ani
kapuan in ka kaipa chuan savom anai nge hnai lo ti thlirin ka hoi kwal vel renga ma se thil tul alo ni lem lo Charlie chu kapuan in atanga meter ru vel hla a chuan a oma a omna atang chuan thui tak a thlir kwal thei awangin ol sam takin ramsa minron pantu chu alo hmu in min hriatir hmandon ani a hnu dewa Charlie ka va en le chuan vur chunga chuan alo in kwal hluna amuthu ani nge yang aral ven angai saklo nia ka hriat awangin ti thotumin ka va kau vaka ani chuan alu chu ron kanin miron mel ha a thau chuak talo chuan a hnar chu a mei buka chuan thukru in amule ta dai maya ma se ani zong polar bear tlanarama cheng le seilian ania hlo om hnai le hnai lo thuwa chuan a thutluk na chu ama chunga ka nga atok viau po ani ta ve ang zanda riat alo rik chuan a Hmasa ber atan resolute be lama ka base camp chu radio in ka han be popta a ka om na mun chia te kho om dan te le chu mini chuan mel engzat nge ka zin ti te ka hril hnu chuan ka sleeping bag ka chuan ka in thol lut ta a kamut pa chuan puan in chung chu ka thli renga polar bear in engtia ol samin nge nylon puan chu a hai che theyang o ti vel mai mai ka ngai tu a